Jenjini chuan anin kongka chu han honga bo shu chuan ake chuna ti hmel takin alo then waka Jenjini chu man mo taka watlanin bo shu chuan ka fiam thu ni kha alo ti le hlawa anin shwai lut ta thau thawa bo shu chuan mani in aya nuam alo om lo ani ti hi kalo wa shahar ve han ti hluaya Jenjini chuan a pheikok chu phel sak mol mola bo shu chuan kan ina hian ron in swan lut mai te meit ang poina thei renga lo ma ti le khera Jenjini chuan i assistant le agent ni po ha thak to nak lain meit page soi po soi su alo ti hluka Jenjini chuan idam to deu reng thawa nalama kal vele to ila company in i assistant tan ui anda sakcha thai ti ema han ti a bo shu chuan rang takin ka hmui hi ente aron tia Jenjini chuan han ena bo shu chuan te ulo ti na changa company a zirui ron langin vice president dui le director changa nan lo thut chila hlim takati ti hovin zirui chuan star entertainment a dui department ni turin contract assign fel veta a Jenjini ruma zirui chu ron luta contract assign to thu te soi dunin Jenjini chuan tuna chuan thokho kan ni ta ti in an han in chibai lop lopa Zirui chuan Jenjini chu akai san lom puinan gift pe in Jenjini na han hon chuan scarf moi takalo ni a Jenjini po a hlim ti thup sen rual ani lo bo shu ina Jenjini chuan company kal turin bo shu chu anga ka bo shu aron chuk chuan Jenjini chuan news conference nuwa company ikal le masak berani dona formal de ulekin in cheila ikor khawa thlak ro alo ti a bo shu chuan kabula I hun I man nu hian thil moi le moi lo ishito I improve to khop mai lo ti som ngala Jenjini chuan company thokte po I bengai lowa I byak chuna po hlim me ni pungai book si lo khatiang chuan ingai nat om lo lutuk ti in thil sang sang soi khum kwala bo shu chuan a thom no thlak chu du lo vel chung chuan Jenjini wang chuan pe lo de win room a le chhole in awa thlak le ta thawa bo shu le Jenjini anon luta bo shu po mela hlim sar maya receptionist chuan bo shu chu chibai lo bu watin bo shu chuan hello tin a chang let ve ta nola receptionist lom lutuk chuan bo shu an min enin hello ron ti ngala nia ati sung sunga phone atang chuan a moment a han post ngala an lut pa chuan tu po in ron bia se hlim takin nui sang in a chang let ve ta zela staff te chuan hlim le lom takin bo shu an min ron ena aron nuiania ka moment ta ka post ngal don ti in an lo lom kher mai Vice President Lina Ruma lutin an ti hawa Lina chuan publica adam to thu tarla ngai thu le activities dang te poti te langai don thu te soin project sang sang than tur om chu han entira Malina Ruma tanga an chwa nu chuan zirui chu Vice President dui Ruma tangin ron chuak hlola bo shu chu amela dang lam ngal maka zirui chuan ron bia in kanin mu chu kalom hle mai alo tivata bo shu chuan mu che ka du hle nem tin a chang leta company ne contract kan ti fel to a idu ai tam kanin hu langa yang ti in zirui chuan nakina ipuina kalama mo don nia ti zoma bo shu chuan Jenjini hi ron zel mai don nia ati deu khera zirui chu adwai du big haulo Jenjini hena chuan puika ngai chuan kalo text don te nia ti in bo shu hena chuan Jenjini phone atanga aron text kha soi chuakin bo shu nen chuan a in chang lok tana Jenjini chuan lo pot chat vatin an kal san tangala bo shu chu thinrim em in akal mok moka staff te nan ron biak po in na chang lo staff te chuan ain thak dang lam chak hle mai tin an lo clear thapa an hola ma chuan bo shu chuan nga tinge ziruin kan company zom ti bin shil lo enge in pani in kar hi ti in Jenjini chu azota Jenjini chuan kami mal thilania ka shil lawang che ti ve me a bo shu chuan ke Jenjini ka sha tangai imi mal nun ti boy pal ka du lo ti in Jenjini chuan ka na ri ru zong zong pek ka du a kami mal thilin min ti boy ve ngai lo ti na chang le ta bo shu chuan ina riru zong zong I pedu tak takamo ina chu kei ma hi ka ni tin na chang hal thwa ya bo shu chuan tu na chang chuan yu ziruin news a piang min shil zelang je ti in Jenjini chuan ziruin kan company a join che chu tu emo a chang thar ta riaw ani mo a han ti fiam thu a bo shu chuan ka soyang chuan ti mai ro ti in Jenjini ne ai ngal som le ngal bor bora an in lama Jenjini chu dar thalanga in enin a make up te chu han bel cha ve a bo shu chuan khoi ke man kalo ti ang I maya hian oil na salu tu ka ni hi ti in oil lak na chu a han bel thlop thlopa ten mel dewin a han phon le a athiam ang chuan a han hnoi kwal ve a Jenjini chuan ka scarf khai mu em ti na zota bo shu chuan ni ti na yor chin ui chain ang deuh khamo
tukina chhuata ka hmu a puanchhia emaw ka tia ka pheikawk hruk nan ka hmanga bawlhhlawh bawm ah sawn ka paih dei sin ati chiah chu zen chu tlan chhuak ngalin bawlhhlawh bawm chu ava hawng hmala bawlhhlawh zawng zawng chu an lo phur chhuak vek man si engmah hmuh tur a awm ta si lo lungnur takin a haw a zan lamah chuan bo hru chuan zen thalak enin hmel chhel tuk ti na nui reng mai a voi hnih lai mai a ha chiao thrai a tunah khan zen in an chiamin lo emawni le ati sap sapa bo hru chuan charity tan actress pakhat nen shooting an nei dawna wangin Jason chuan a lo chei le mel chu actress chuan Jason chu makeup artist atana ron thlang ve in reilo te hnuwa a ron lut ve a an rin lo lutukin actress wen ni bo hru ngai zawng anga thang ta chiam kha lo ni a bo hru an a han hmu chia chu le lama hoi ngal maka president tian ho chu doctor nen zoite te in bia in president chuan atak sa chak that tho wangin inzai chu tharuk nuwa ti sak turin le thup sak tlat ri turin lo nge na anin biak zo chuan room le lama zen le zirui in bethom chu hriat awangin angai thla a zirui chuan zen chu thil hril tur nei awanga zanria kil puya lo soma tian ho chuan thian satlia mai an ni lo ani ti a thiam hal ruaka zirui chuan recording ti mekin zen ni po chuan lo thlir ve renga bo hru chuan kongka dar thalang atangin a rukin lo thlir ve buka zirui awa chhuah chuan director le dui ziru chuan fak em a tu po mai chu zirui lam tang veka hriat awangin bo hru chuan thik tak chunga kalsanin akara luta ho ta ngala president chuan zirui chu kovin an ti dun lai chuan president chuan an contract in a huam chin thil ti phal le phal lo te chu han chhiar tira ngai zong nei phala ni lo thu chu lo in ziak tel kal boka president chuan ngai zong nei wanga fans tam tak laka tlak niam theidan te aming chat pha theidan te shirin alar chhowe tan don chaw ni si a amalam hunatan ngai zong nei a khap sak ta ngala zirui chuan company in amimal nuna ti boitel tur chu du lowin a pom thei ta hau lawa president chuan chu tianga emimal nun izalen tir du zok chuan I hlotling lewang bara customer te ma zai le kha itana than om zok I du ti in I du I mangai thei bokanga karuma hian ngai to na iseng theiang ti in president chuan a chhuah sana zirui chu ril rubai takin a ho a athil tum ati hlotling ve tan don che a mangai em a thlau thlak ve thunga nga ya thil tam tak angai to a zen le bo hru ron langin zen chuan bo hru pe lo chung chu hmun pakhat re roi building hlui le thim zeta chuan hruai na lu puya chu hmuna chuan thok tu tlem te lo omin ngoi ringin la an lo hlum mala bo hru chuan chu hmun chu a hlau ru reu maya a hlau to nak line kongka aron in vokha re thuaya bo hru chuan hlau lu tuk tak main zen chuan ama kitna patume moti in ka chuak don tin tlan chuak hatum ngala ma se zen chuan phal lovin heta min ron zui ro atirum hle a bo hru chuan hlau chung chuan a zui lut ta a zen chuan la duang hnok zet chu a shan chewa hlum zo vek turin a ti a bo hru chuan a han ena a inzam hnok em awang chuan peilowin bakche in che chuma rota ma se zen chuan a phal lova peilo zetin a han hlum tan dona angai to na thil pakhat ron lutin a hring nun hnok nuai mai chu chaupuin la duang che cha mai atum anga akong zo lai mek top san atum thin dan te zen in che cha phal lo ang che a top san phal lovin akal chaupui zel dan te ngai to in chuti lai chuan zen chuan hring nun hi laduang in zam hnok ang mai ani a tluang taka hlum fel tur chuan to theina le fin na nei telanga ya man mo takati rum chi ani lo ti in lo shilpa reng boka bo hru chuan zen mu mang ka nei ron ti chuak lola zen chuan mu mang ani lo en ta che I hlum zo to kha alo ti a do ka na chuan la chu a shante te in hlumin alo om sang thlo a zen chuan room danga hruai le in kan bulvela ke ni ai thokrim le hlotling zok thiam zok te po an la omang en tirna nu uji ripo nang ai na zai thiam ani mai thei nang ai thiam an oma wang khan I thiam talo ti na ani lawa I hnual pha in ni beidon pha tur ani lo I tum chu I titlang zel tur ani ti in zen chuan a fui mol mola bo hru chuan thil hril tur che ka nei ti in zen ni beng bula chuan han kun hniama ka hriat to china chuan assistant thaberini a han ti sapa zen chuan ka hria lom chung te chu thuru ka ni mi ti na fiam le ta bo hru chuan nui chung chuan imol sia ti na chhuah sana an ho ko nga chuan ngoi ringin anin en le zeu thina bo hru chuan tlem chuan karil ru po jang khai dewe kalom khop mai khongei kaldu seiro ka hruayang che a han ti a zen chuan nui mel pudeu chuan a chang chuang lem lawa bo hru chuan zen chu enin eng mel mang nge moni le nui I du chuan nui mai ta che a han ti a
atu ka chuan company lama staff ten na an thok le map mapa jenjani ron langin a room a chuan shawani aron lut hlol maya shawani chuan usury assistant tharani thuron shilin company pakhata an lut khom ta vek chu an hlimin an lom ngei mai shawani chuan liwi nanan ashok thu te a hlau zia ti chu jenjani a shila jenjani chuan kha chu tu po abyak da ni kha a thin rim tak tak ngai lo ti in an ho tu te mi zia te chu han shil shewe a zirui le jenjani chuan zanria kil du nan tum hun chu lo thleng ta jenjani chu hlim em ema ma se zirui ro thun ma angina hlim ve thei ta hau lova zirui chuan jenjani hne na chuan jenjen ka du lu tuk che nangpon min du ni ti ka hai reng reng lo ma se ka hmanga in hlan tur chi hian engma nei ka nei lo ti in jenjani chuan chutiang engma ka poisa leinem tin lo chang ve a zirui chuan ka mei che hmangai chu nun nuam tak pek ka du lom star entertainment a ka lut ve che a ka ta na har sat zai sha a mithar ka ni a kala sak du zonga ringot po ka du dan in engma kal theilo nia ti in she tak chuan ngai zong na ya thu thang siam chua ka theilo ni ka du ber chu ka hlahi mi zong zong in ngai thla se ti chau hi ani chu wangin kami malthil engkim ka kal san don ani nangma telin atita dot maile jenjani chuan riruna takin zirui ka shat chin kha chuan hetiang thu hi asoi ngai lo sin a han ti chuai ra ya zirui chuan ka ma ka sel ti ro hetiang hi kani sa renga lom ti in a riru na ni ti a hai thei bik lo zirui chuan ka ti na che a I thin lung ka ti ke soma nakina min she thiam tu midang ka ton ka in ringa ni ati zui le a jenjani chuan amit tu chu shu in ngoi rengina chua san ta hala zirui po riruna in indom ngoi ngoya jenjani chu mi tui ta chungina ho a chuti lai chuan bo shu an ron kholin kola han pik chuan bo shu chuan mak ti takin a han thu chuaka nga tinge I trepa mi ti na zota jenjani chuan a chang chuang lawa khongei om soiro khongei om ti in bo shu chuan a zot le a jenjani chuan naktu ka na om chuang lawa day off kala ang ti in a shila a off ta hala bo shu chu angai thalo em ema jenjani chu an ina thlen chuan zu botol a hum luta a thian nu chu kolin shawani chuan a thian te nen an party thu lo shila jenjani chuan ama chawin zu chu a inin a tap ngoi ngoya zirui po ina hlazir po ariru pe theilo lo engkim chuan a thina tirima bo shu chuan jenjani chu angai tu ema wangin an ina kalin chanchin vazo atuma jenjani chu zu botol nen khuma lo mu to a bo shu chuan zu botol chu da sonin jenjani chu a ke hlan sakin puana sin tira khongai ti sha takin en wangwanga khapa wang kha ni empty ina zot sapa jenjani luwa chuan khoin asam chu chul saka ngoi rengin a chua san le ta a chumi zan chuan bo shu chuan jenjani ringot chu aril ruwa oma wangin jenjani lem chu azyak mel mela atu ka chuan jenjani ti lung oi dan tur dapin thil engemaw cha sakatuma chuti lai tak chuan doorbell ron ri in ava chhuaka ava hon saka keshini lo ni a keshini chuan bo shu chu angai to ema wangin a han ko amasa a chwapuya somin bo shu chuan a boi thu shila chuti lai tak chuan jenjani ron lut thlolin keshini chuan bo shu ne na an chwa don thu shilin ma se bo shu chuan jenjani nen ti turan nei thu shil lein keshin chuan lung oi lo sitina chwa sana Lina office chuan an pathum chuan an thu khoma Lina chuan charity ta na wen nen anin lan chu athat viawa wangin international charity tan thok hole tura an du thu shila ma se bo shu chuan tun ma thu thang angkha thlen le hlavena du talawa Lina chuan sumtam tak anon pek don thu le alar le zwal na chan thata kani thu soitel boka Lina chuan chung te chu hun rei tak aliam to thu soin an client te chu chan atum luya bo shu chuan ka tui pui lawa ka du lo bok ti in chwa tu mina thawa Lina chuan edu chuan chuak ro yang jenjani hne na thil poi mo tur chu ka ron thonanga anina lo boi puyang alati shama bo shu chuan ka soi chui shange shilo ti in avakun hniama jenjani chuan hlau thong takina kuta lo chelwata jenjani chuan Lina hne na chuan vice president ma ke puin he thil chu ti lo mai thazokin ka shani wen chu thopui lo turin min phal sak maila thopui tur dangan om huna kan leti jok don nia ti changin an chwa sana bo shu chu alom kher mai lim taka chuakin staff te hne na chuan he room staff zong hian in ei tur du piang in la don nia kalo pe anga han ti sui ngala staff te lom lu tuk chuan kutan beng dar dara jenjani hi midang dai takani bo shu mut athak sak zong thei nia ti in an phun sep sepa jenjani chu office lama bo shu fans group manager lo luinen in bia in fans team building din tur chung chang ten soiduna
fence manager chuan an du anga thil ti tir ngei tumin jenjini chu abek bor na sa hle a present te pe in ti loma tuma jenjini chuan ala du lova ma se lului chuan ada lui ta thawa a chwa san hnuwa jenjini chuan han hong chu makeup chau ni lovin poisa tam tham fe an lo da tela jenjini chuan poisa chu king chuakin awa pele a alu san tang hala lului chuan ngei hle mai basketball court ron langin company star an enkol lai mek zong zong te tan in fiam na hun an lo wat sai sak ve a staff tam takin an ena jenjini le shawani pon om ve a boshu le zirui te chu team shan ve ve a omin game an tana an han khel tamup mupa boshu le zirui chu aruk taka in el ru em emin an tang khop maya pon lama tangin jenjini le shawani chuan na sa takin boshu le zirui chu an lo aw ve ve poka an khel zo chuan an chuak che chu fans an lo om khom lui luya boshu point autograph sign mol mola a thenin thlan lo lak sak bok an thil pek te chu la in an ho santa a in an thlen chuan an naute lem pek chu jenjini chuan boshu thutna ma che a do kana chuan ta in hongal mai han tuma boshu chuan kal ri lote theitui fresh tak ka du ti in jenjini chuan mania in siam mai turin lo ti a boshu chuan jui sir thar so ka mang thiam lowa atile tlata jenjini chuan a man dan in zia ka chher la ti in boshu chuan ka chher thiam lo ala ti tala jenjini chuan keipun ka chher thiam lo ti in tuye thlit saka ape a boshu chuan tuye in lai chuan jenjini chu ho tu mina kala chu vele boshu chu rak wakin a in tin dera jenjini chuan nga tinge ti na valet le a boshu chuan ka pumana ti na room der kwala jenjini chuan ati dera ni ti sha in damdoina kalila ti in anaka te chuan handek pel chawa waka boshu chuan damdoina ka kal ngai lo ti in zati chung chung chuan ala in tin der fan fana jenjini chu thawin a chuak ta hala chu vele boshu chu thu thangalin lemchan lami ka thiam wak lo ni hi ti in a thawa na hanzir kwal le vela atu ka chuan company lama malina chuan jenjini chu ron bia in a chet moi lo na she thiam sham turin nge na chumi rual chuan company chungchanga I chanchin thu thang kalo she ve khotlai chawa a hanti sewa jenjini chuan a omzia she thiam talo soitlang lo lo tura ti ta ka chuan kan company star nen langlo rama in thil ti thin mule kan company le bo shu ti ming che thei thila ni ti chu sia anga atile a jenjini chuan chu tiang thu thang chu a she thiam lo hle maya lina chuan company a adar vek to lom video kalo thon che mani lo in veng hi mang che ti na kalsana jenjini chuan lina video thona han en chu boshu pum na der laya jenjini nen anin fiam na zong zong chu alo lang ta vek mai